Sibay vek ole tuntuma kat kes boy pui turpo hi kes boy thak zet mayania. Kumsa ko sumku pariat khan American sumdong pakhat chuan clear car pakhat chu dollar makta duai riat zet main na leya. Chu clear car chu akar sumsari panga zet zaw ni in Caribbean tuipuya Virgin Island bulami ania. America ram chunga haning heng he. Chu clear car chu Little Saint James dia ko ania. Pon lama tronga alandan chuan chu clear car nuam zet mai van ram tla fual han tiang chi ni mai na langa mimal clear car ani mio wangin midang te chu andu dan danin an lut theingot lowane vau kam moi tak tak ka oma thing hring moi tak tak po mu tura tam mai clear car lai taka chuan lal in ni om tak hian in lian zet mai chu hading tolur mai boka dollar makta duai riat zet man hani boka amhun ma chu haremin anuam tak zetane chu clear kara chuan ing emo zat sak ni in swimming pool po patni lian zet taom boka tin chu mai baka gym te po bokin helipad po aom heng he alandana chuan clear kar moi le nom mel zet mai chu hani nain a chunga chuan thil du om lo zet mai chu a in phum ru thung siane chu thuruk in phum ru du om lo zet mai chu i han hai chuk don taila eng thil chiang emo he clear kara hian lo thleng chi le chumi main video kha han like la dinglama tang khan hype ti alo tol pheinari noma hype ti kha han metle zeu turin kangen du chene chu clear kar bul velom te chuan chu clear kar chu mi hur ho tom ku kan ye halo ti mi maya chu mi te chuan kumtling lo te chu an i tlat chel boxe trongkam moi chu ani lo nain mi hur ti trongkam kan man mai chu ngai dona mi hur rau roa po arab thlak berle a huat thala omber kumtling lo i tlat mai thin te chu hanni he clear kara hian mei che pani kumsom pani le kumsom pasari upa te chu hruailu ania heng te ni wang hian he clear kar hi pedophile island tia ko anitane mei che pani te chu na sataka soisak ni in pong sul ania chu clear kar chu tuipuin a hual vel mio wangin heng mei che te hi tlan chua tumviau ma sela antan tlan chu ngai na haum lo ani ti chuan chu clear kara chuan chung mei che khongai thlak tak tak te chuan shom tam tak an tura na sataka ti du dale pong sul ani phobok ni chen kan soita kan khan kumsom pahni le kumsom pasari upa hruailu anni kan ti toa amero chu ani na dik taka chuan kumsom pahni tanga kumsom pasari inkar an hruailu thin ani zok ni china ka soi kha chu ka soi sul pal liu ania he clear kara hian mi pahni mai ni lo mi tam tak chu hruailu an lo ni to thin ani rum kha chu kumsom panga upa chu hruailu nin ani chuan tlan chu atuma tuipo a hleuna saviu mai masia ma man tu te chuan ani chu an man non lea a passport po an chu sakane engpo ni sela chu tia ang thil thleng te chu thil thleng mak danglam tak chu ani na in chu ti te vuta ngai sar tur le han soi hlui tur chu ani lem lowa chu tiang thil chu khovel mun sang sanga alo thleng to thin renga amero chu thil mak tak mai lom ta chu clear kara local thin te chung chang chu ni ta ne khovel mun sang sang train mi hausa tak tak te hanon kal khoma billionaire te celebrity ming thang tak tak te chu hanon kal khom thin si helai lo tlo tu te hi minglang sar tak tak ania British lalfapa Andrew te scientist ming thang tak Stephen Hawking te comedian lar tak Chris Tucker te midang milar tam tak chu chulai thlir kara chun an local to thin ani milar mai nilawin politician tam tak chu thlir kara chuan nuam tol turin an local ve to thin boka chulai chuan party hwe hotin lim takin hun an mang thin ani zona lo ta chu thlir kar leitu pa chu tunge mo hani le chu thlir kar leitu chu Jeffrey Epstein Jr. Epstein chuan Brooklyn a naupangte mathematics a zirtir thina sikul zirtir tu ani ti na ni chu zirtir tu mai mani sela van ne na danglam tak adong thut maya ni khat chu billionaire then khat chuan an sum chung chang chin fel pui turin ani chu hanron roi tatlat mai ti chuan ani chu chung billionaire te zinga chuan tal chawin aron in siam million ta US dollar makta duai zaruk zet mai chu eng tin emo aron nei chove theita ne a thian te chu Bill Clinton te Donald Trump te han ni ta tin chu mai ba ka Israeli Prime Minister bang ta
ehud baraka te chu atrian te han ni ti chuan thila ti thei tur zia chu kan hre thiam mai ome Epstein a clear kara chuan chutiang chuan diklo taka tharun thona chu halo thleng to thrina kum engemaw zat chu thuruk niin midang te chuan an hrengai lo ani hetiang hian hmeichhe naupang poisoi lo tam tak chu chulai chuan pawng sual le ti du da tuarin an lo khosa to thrina mase kumsang ni le panga chuan police te chuan complain dongin ti chuan chu case chu a han la chho tanta kumsang ni le panga mars thla khania Florida chuan kumsom palia upa hmeichhe naupang pakhat le an chung te chu tuipui kama hian an oma chu hmeichhe naupang chu Royal Palm Beach High School a kal ni in a classmate te chuan mi hausa tak ina in hlona om thu an hrila a thian tena han soidan chuan chu mi hausa tak ina chuan vakalin mi pakhat chu han va mali sanga chu tianga massage te han ti zon huwa chuan dollar zani tanga zathum chu an hlo mai do ni in an ni hian chu meichhe naupang chu han hrilani ti chuan chu nu po chuan a thian te thu soi chu rengin mi hausa tak ina chu na vakala chu mi hausa tak chu tu dang ni loin Epstein chu halo nia ani chuan chu hmeichhe naupang chu towel vengin alo machona ti chuan hmeichhe naupang chu a thom hno te phel tura tiluin ani chuan chulai chuna pawng sual zui ta ne chu tu chu hmeichhe naupang chuan anu le pa ten hena chuan a hrila anu le pa te chuan midang chulai chuan kalan om lo te han zota chu hmeichhe naupang chuan a thian te pahnih chu an kal to thu alo hril vele bok chu ti a thian te ho an han zota ka chuan chu mi hausa tak ina chuan hmeichhe naupang tam tak chu an lo leng lut photo thrina ni ti chu han hre chuak ta chu mi hausa Epstein a chuan hmeichhe naupang khongai thlak tak te chu a pawng sual fo ani ti chu an hre chho ta ne ti chuan chu thil chu police ten hena hriat tir niin police te po chuan chu case chu an chui chho ta chu case a in nam hnoi tam tak chu an kom chianga Epstein a hian hmeichhe pahnih khat mai pawng sual loin hmeichhe kum tling lo engemaw zat chu alo pawng sual to ne an hmeichhe thian te chungchang an soi chuan a han chui zela nakina chuan Palm Beach police te chuan hmeichhe naupang somthum panga set mai Epstein a hian alo pawng sual ani ti chu han hret chuak ta chu po chu an fin fia thei chau chu nia fin fia thei lo engemaw zat chu la om turangai ani bokani Epstein a chu a fing ve hle maya hmeichhe naupang nu le paina an uap that deuh te chu ani chu na ko ngai lo hmeichhe naupang then khat an nu le pa te na han ngai sak vak lo te chu a ko thrina ani chu massage table chuan ruakin na muwa chu hmeichhe naupang khongai thlak tak te chu a in malis tir nuwa a pawng sual zui te thrina ni an ni la chu poisa a peka wang chuan an ngoi mi mai zel box sia mire thei tak an nia an nu le pa ten an ti du da fo thin bok chu tianga tam poisa chu an nei ngai box si lowa poisa lo na tan chuan ti in Epstein a hena chuan an vakal le tamai thrina ni police ten chu thuan han hriat taka chuan case te tham tak ani don lo ti chu han hret hiam maya kan soita kan khan Epstein a chuan mel hriat bon ra tak anei box si chu case a chuan Epstein a ringot chu a in nam hnoi nan ring lowa Epstein a hian thurwal pui tam tok tak anei ngei po an ring human trafficking chungchang ani ta dai mai le ngala pawngsual case atli chu hani don lo top mai chung hmeichhia te chuan hmeichhe dang an ron hruai mana poisa tam tak an hlo bel thrina hetiang ani wang hian tuar tu chu tam tak anom thei pha ta ne Epstein a chuan a hmeichhe pawngsual ho chu a hmang tangkai zui ta zela hen tle rol ho lai hian poisa han lo mamo ve thin bok nen poisa hloin hmeichhe dang chu an zon sak ta zel mai ne kan soita kangin atam zo chu naupang kumtling lo an nia kumsom pariat nuai lam an ni ti na ni chu ti chuan police te chuan a han chui chho ta zela kumsang ni le paruk me thla chuan Epstein alaka chuan police te chuan case chu han file tranta kumsang ni le paruk July thla chuan FBI ho po chuan investigation chu han tranta chu investigation lian tham zet mai chu FBI chuan kalpui tranin an operation mingatan po operation leap year ti an vua report po phek somnga pathum zet a sei an ziakin an thelu tani Florida tranga New York New Mexico le mundang danga pawngsual tok tu te thu soite chu an ziak chuka Epstein chu international sex trafficking chungchanga thu buai siam sakani tani chung an thlei rol laia Epstein an apawngsual tak te chuan an thalak te churon keng chukin hei keima kania Epstein an min pawngsual hun laia ka thalak chu ni ti in an ron soi tak mi maya
chung me se hui sen tak tak ho zara chuan Epstein a chu police te chuan an hling thei don ta ni na lang ani ti chuan police te chuan victim mi som thum paruk zet mai chu han khom thea tin chu mai ba ka thu hre tu atan mi som chuang zet mai chu han mu thei bok FBI te chuan nasa takin an chuya atan po an tang na sa view mai Jeffrey Epstein atiang mi hur her lutuk tak mai chuan adam chung chu zela mang turani top mai ni chu tiang turatan chuan FBI ho po chu han tang na sa ver hle maya Jeffrey Epstein a chu man nge chu han tuma thiam lo chantir nge po an tuma ana theyang bera hremandu amero chu thilni na dik tak aron lang chuk tranta mi hausa te hi chuan thil an lo ti thei e mani langlo roma chuan sum thil ti theina chu halo lang tranta Miami Federal Attorney Alexander Acosta le Epstein na dan hremi te chuan enga mo in rem na arukin an lo siamani ti alo lang ta chu thil chu Epstein na an hum him theina ta na an ti chu ani nge anin rem danang chuan ani chu notisor chungchanga case pania chau thiam lo chantir turania criminal case dang ero chu ani chu ordir thei ani don lo wani alaka chuan case dang chu an zialu bel thei don lova a case chu ana theyang berati tumnima sela a ho tham don viau ni nalang tatlat mai chu in rem na chu aruk theyang beravon ani zuile tanghala a in rem na chu tu ma mu ve phal ani lo a tuar tu me chenau pangte po chu hril an ni lova he in rem na chung chang hi tu ne na ma an soilo shrim ani US danang chuan hetiang a in rem na chung chang hi a tuar tu te chu an hril turani sia ma se danangin an ni hi han chetatlat lo ti na ni chu hetiang in rem na hi han soi fia don taila US danang chuan hetiang in rem na pli an tiang chi hi an tuang thrina alam sap tak tak chuan pli te po antima na le Epstein a hian thu boi an chai rei lo na tan a thil ti sul te chu ha puang zaranga kot lampoin adu danangin engemaw chu an ti sak veang chu tiang chuan in rem na chu an lo siam to thrina chu tiang in rem na chu pli an tiang chu hani ma se chu tianga just tene na in rem na han siam chuan victim te po chu hril an ni thrina amero chu tun truma hian me chenau pangte hi hril hriat an ni reng lo ti chuan chu ni som thuma chuan Epstein chu court a chuan aroin lana anin rem na siam to ang khan thu boi pahnia chuan a thiam lo thu chu haron soita chu case lian tham mani lo wangin court chuan thlasom pariat chau zela ta turin na hrem ta ne heti thlasom pariat chau zela atan lai hian Epstein a chu Palm Beach County zela chuan a hran pa en kolania tin chu mai baka zela atan lai hian a office nuam taka chuan kal phalsak ania cholkar khata ni ruk chung chu an chu tir thin ti na ne tin cholkar khata ni ruk chung an chu tir mai baka darkar som pani ni khata tan chuan an chu tir thin boka atan chuan zel tan chu a ho te view mai first class zela tang ani ber maya thren khat fiam thu angin zel tang voksha hani ber maya zela chuan zana variak lut ve zau ani maya abak chun lamai ro chuan adu dan in hun na manga nuam satakin a khosa thei thrina ni tin chu mai la nei lo chewa an hrem na chu azo ma thlanga na chuan ani chu zela trangin chua zalen nania kumsang ni le pakua zulai tha chuan zela trang chuan aron chuak ta heu mai chu tiang thil a thlen thei chan chu engdang wang ni lovin just te le a lawyer te aruka a in rem na ang chu nia chu just phakar zet mai Alexander Acosta an a hrem dan chu hani miau si Alexander Acosta chu anhua chuan Epstein nen chuan anin kom fo thrina Donald Trump a sarkar masa khan Alexander Acosta chu Secretary of Labor na te chel tirani ve bokani kumenga moza chu Epstein a chu pangai takin nanung chowa police lamte po chuan anti buai chun zom lo pangai takin hanti khan anun dan ngai ang chuan anung ti na ni chu a private jet mang chuan latak taka azin trina a thlir kar leya te chuan party a thoa nuam satakin a khosa vei ham trina ni tin chu mai baka milar le thil ti thei tak te chu a kom trina alaka thu buai an thelu te chu tuna chuan a top zota ni nalang mechia som thum le paruk zet mai apong sul te chuan dikna chan vo an mu thei ngai don lo ni nalang ani mase mechi hui sen tak mai pakhatom chu mechia chu journalist ania ani chuan Epstein a chu tlan bo tir mai chu atum haulo
chu tiang mi hur her lo tuk chu shem lowa ha chu chu arem ti thei ngang lowa a mi chu Julie Knight Brown ania ani hi American investigative journalist ani Miami Herald tan chu na thoka journalist ming thazet mayane journalist te hi handua an huai sen bot chuan mi thatak an ni theya sarkar khal ngil na tan te misul dan chep na tan te a mi trangkai tak an ni the journalist thatak chuan ram ma siam thathei em thin ani ma na khan radio khian thu kan han soi ve to a chumi tum chuan India ram zale na ta na Indian journalist te ho trangkai zia kan soya chuero chu tun truma chuan kan soi chun zom lawanga nie journalist te hian ram andu chuan antiral muangin anti mason theya an thu nei na te an thil ti the na te an man thiam pho chuan journalist te hi ram ti mason thei tu mi pui tam tak kai hrui thei tu an ni ti achiang hle ti chuan Julie Brown ni thil ti thei zia chu kan hre chho don ta ne kumsak ni le pakua Epstein chu zela train chu tirani kan ti to kha Julie chuan chu case chu kumenga mo za ta han zir chiang te te a ti chu kumsak ni le som pariat November thla chuan a report chu a pe fel thei ta a report pani khat mai chu du tok lowa a report tam tok tak chu a bi chianga a zir chianga Epstein a thil ti sul te uluk takin ayan fi vek boka eng tiang in nge sarkarin dan manga Epstein a chu alo hum ti te po chu hazir chiang chozel ti chuan Julie chuan no pang poi soi lo ten an dik na chan vo an mu the na tan chuan a thei top chuan aron bea a thil ti chuan hong thazet mai haron chu tran ta ne a report chu media lama chuan tarlan hanita a mi pui chu thu hria piang te chu an thinarim em mai mi pui tam tak chuan Epstein a case chu investigation ti non le angai ani ti in ram hrui tu te chu han nor tran ta hetianga mi tam takina an nor na wang hian investigation chu Epstein alaka chuan an han tran non le ta New York atangin an tran ta ne Julie chuan victim mi som riat chuang zet mai a investigation kaltlang chuan aron mu chuak theya a report atanga alandan chuan mi pariat chu a interviewa chung thil a interview na te po chu a document thlapane a fin fiana nei te po chu a chiang em boka chu tianga fin fiana mumal tak ne na aron comeback ta ka wang chuan Epstein a chu an man non le tangenge a tun truma chuan a thu buai chu thu buai nep tak a an chan tir ta hau lo mai sex trafficking chung cha chuan direct taka thu buai alaka chuan zialu anita tanina kumsom li panga zela tang turin a chung thu an rem ta ne ma se thil mak zet mai chu haron thleng ta kumsa ni la som pako gas ni soma chuan Epstein a chu zela a ruang char ani ta maya chu Jeffrey Epstein a chu a thita ti na nei chu Epstein a chu ama le ama aloin ti luma sex trafficking chung changa an hrem na te chu ani chuan a mangzo don talawani Department of Justice chuan a video te po chu an ron release a zela chuan tuma an lut lo ani ti chu an ni chuan an fin fia the chu tiang ani wang chuan anun na ala lai tak chu mu di lo ma sela alandana chuan Jeffrey Epstein a chu ama le ama ain tilum nge in alangani mase Jeffrey Epstein a ain tilum tamai chu mi tam tak chuan an ring lova thupur poleng tam tak karon chukta Epstein a chu ama le ama ain tilum thei an ring lowani then khatrin dana chuan Bill Clinton a thuruk chu Epstein a hian avong khiowa hengteni wang hian Bill Clinton a chuan a thuruk vong tu Epstein a chu a tha tirta niang tia rin dana omani Donald Trump a supporter te chuan Epstein a chu ama le ama ain tilum lowang ti in an tlang au pui chiam maya Bill Clinton a chuan a tha tira niang ti in thu an vor darani ti chuan kumsang ni le somni pali American presidential election lai khan Donald Trump po chuan hetiang hian thu a soya President ani huna Epstein a file te chu wantlang mu theya ada chu tur thu a soya ni interview ane na po Epstein a file chung chang hi ani hian a soilanga Trump a chuan file a chu wantlang mu theya ada tur thu chu a soi thrina kumsang ni le somni panga January thla chuan Trump a chu election a chuan alo chakta tuna chuan America president alo ni ta ne chutianga president alo ni ta ga chuan mitin mai chuan Epstein a file te chu an huchak ema release thuai turin an duwa Trump a supporter te chu a big takin an phur zual hlene mase mak tak mai kumsang ni le somni panga July thla chuan
Justice Department of Trump Administration chuan Epstein na file te chu a to lo ti aron puang tatlat maya tuna chuan vantlang mu tura file release an tumpo chu a to lo ti na ri chu Trump pakhan president a atlin chuan chu file chu vantlang mua a pholan tur thu a soi khania mase vantlang mua pholan tur a to lo tin a soi le boxe Epstein na file chung chang chu issue nin mai ani tak thu te ha soi tranta Democratic Party hoina dot anvor dar angin ani hian a soi tranta ti chuan Epstein a tha chung chang case chu ti zu zi an tum chho tranta ni na langani Trump chuan FBI te chuan vote ti chingpen chung changa chau chuan ain focus tur thu a soya thil ho mai maya FBI te chu an enroll don lo ni na soi tranta chutiang ni wang chuan Trump pa supporter te chuan angoi reng chan te chu han zo tranta Elon Musk support chuan Trump a ming chu Epstein a file chung chang after na chuan a tweet tel bokane amar chu atnuwa chuan Elon Musk chuan a tweet chu a delete le boka hetiang ani chhotak nuai wang hian Trump a supporter then khat chuan an ring hlel ru tran tario mai achan po engdang wang ni loin Trump ale Epstein chu kumsom ni borvel zet mai halloween kom to trina kumsa zgo somriat borvela chuan an ni pani chu in kom ngei zualin an bangla te chuan an riak ho trina nasatakin hun an mang trina ne Trump Plaza hotel te casino te chuan hun te han mang dun trina party na muna piang deuh thowa chuan Epstein ale Trump chu mudun thin ni in uile a me ang mai in aloin nu kual to thin si ani pani hi cholkar khata voi thum don chu hanin betrina chutiang ani wang chuan Epstein ang hian Trump po hian engemo active engem chuero chu public siam te chuan an oi hawin arinom lo ani tute mo dot soile an dot phut chopanga an ngai nge in arinoma model pakhat Stacey Williams ve thung chuan reporter ten hena asoidan chuan Trump ale Epstein atan chuan meichia te chu loman hanni ati mi mai Stacey chuan Epstein chu alo date ve to trina voi khat chu an pani hian Trump tawara chuan an kaldun nge nge chuta chuan Stacey chuan Trump chuan ama chu apot naya diglo takin a khoi ni na soine chutia aron khoi lai vel po chuan Epstein chuan alo mu ve veka masenga te vak chuan alo ngai lem lo ni na langani Ama Epstein an alo ti buai to te ang bokhan Stacey po chu Epstein chuan party na mikhol dang hna chuan a zuar kuala ni bermaya chung party na po chuan Trump po chu haom ve ni in Stacey chuan a soine kusang ni le pania khan Trump chuan vantlang hriata Epstein chung chang chu a soya tin chu mai baka Donald Trump le khabazia the art of the comeback tia chuan to Jeff you are the greatest in Jeff Epstein chung chang chu alo soi to ne ani pani hian hun liam ta khan income na tam tak an lo nei to thina ni ti chu a chiang ma Epstein chuan Donald Trump chan chin a chelai soi turpo anga ve viewin narinom hetiang wangte po hian anima na Epstein a file chu vantlang hriata chuan puanzar lo dan ngot Donald Trump chuan angai tu ta Donald Trump support tang tam tak te po chuan Trump chu an rin hlel tran ta ne ti chuan mi pui tam tak chuan an rin hlel na chu han soi talui luya vantlang hoina anorna anasat ema wangin kumsang ni le somni panga November tha chuan US Congress a bill chu putlu anita chuta chuan Justice Department chuan ni somthum chungin Epstein a file chu an release sang ti in an soitani America rama chuan Republican le Democratic Party te hi hanin hal ema atlang pui thuin thil pakhata hian vote an perul ngai me olowani Amero chutun truma hi chuan tan lam in ang nein vote an thlaka he bill hi politician zong deuh tho chuan an support vek mai America dan le India dan te hi chu hadang lam dewa India parliament anga te chuan anti defection law mangin an mi le sa te chu an party du dan anga vote thlak turin an in norlui thei trina amena chu America rama chuan zalen na nasatakan naya an bill thop zong lam chu an party thil ti po ni lo ma sela an vote pi mai trina ni an political party te chuan ti lui theina dan an nei lova chutianga bill han pomta ka chuan Trump supporter te chu an phur hle maya Bill Clinton ani adik tak chu Highland ani don ta ani in an ngai ni tin chu mai ba ka hun rei tak kal towa an thuruk in thup te chu aron lang chuk don ta ani in an ngaya an phur tak zet mai ti chuan nikum kumsang ni le som ni panga December ni som pakua chuan
Justice Department chuan file sang tlema zong te chau chu aron ti chuak ta file poimo tam tak an ti chuak turanga an ngai te chu an ti chuak theita chung lo ani chung file a thuin ziak te chu hriat thiam har sa mai le nga la thuruk tam tak chu thila chuan alain thup ni nalang tlat mai mitwi te chuan chung file te chu an han chiara Bill Clinton a ming chu alang tlem ma Donald Trump a ming chu alang jing vio mai boxi email pakhata alan dan chuan Donald Trump chu Epstein a private plane mangin voiriat zet mai halo jin chu kani ti chu halo langa mase Trump chuan Epstein a private plane a chuan ngai mi lo thu a soi khani si Epstein an reporter pakhat email a thona chuan Trump chuan me chho chung chang chu a hria ti a soya Trump chuan Maxwell chu chung thil chu ti top turin a hril ni na soi bokani Trump chuan Epstein a soidan chuan a hrenge ni na langa ma se ani chu angoi maka tin chu mai baga police te po a hril lo ti na ni chu thu thin thong tak mai pakhat chu aron lang le ta FBI te chuan phone call an dong tlat mai chu phone call chu kumnga borvel zet liam ta mi kumsang ni som ni October ni som ni pasaria thil thleng khanin aron call chu limousine driver ania US presidential election machi kanin driver chuan FBI ten hena chuan kumsang zakua somku panga khan Trump chu Texas airport a hruai thu a soya chutin in hruai lai chuan Trump chuan phone a tu emo habia me chenau pang ti du da chung chang a soi ni in limousine driver chuan a soi ni chu driver soidan chuan kumsang zakua somku pakua vela khan Trump le Epstein chuan meche pakhat chu an pong sual ni in na soya chu meche chu hotela chuan hruain an ni chuan an pong sual ni in driver hian a soitlat mai tin chung thil mai chu lani lawa thil dang tam tak po chu Epstein file chuan alo om treu mai ne Epstein a le khazia a ming azia nan mewa chuan hetiang hian alo in ziaka keni pan hi hian in anna pakhat kan neya chu thil chu nulala nau pang tak mai kan du hiani ati mi mai kan president nen hian kan du chu hain anga ke chu zela ka tang dona ani chu president ani si nun hi affair lo ani ati mi mai boka chu le kha chu kumsang ni le som pakua kan zia khanin Trump chu ti lai chuan USA president ani Trump patilam chuan chu file unreleased ta ka chu alemani e tin chuan lam a han siam le ri vela atira khan Trump chuan chu Epstein file chu political weapon ta na manga election a khan lelam pol ho be na ta na mang khania masian han release ta chenga ama mong lim nam han ruwa haloni tamai boxi hetiang ani wang hian Trump chuan chu Epstein file chu alemani e tin thu a vordar le tran ta ne tin chu mai baka Epstein Island a kalte ho lis kha tun thleng hian van tlang ma puan zar lan lova puan zar ni ta chi sela tu milar nge mol phowang ti chu hriat cha kom view mai Trump chuan ama khan Epstein a file chung chang chu political weapon tan khan mangna sa kan ti hleya ma se kan soita kangin ama le ama chu hetil hian atimol pho chodon ni te poina langa hun local le zel tura a political career hi he Epstein file hian atimol phoin ati kholo zong em ti chu hunin la fil chho zelang chu Epstein file kan ti chu a zong chuan an la release lova document makta duai khat chuang zet mai chu vantlang mu thei lowin anlak thup riane Justice Department lam chuan an document pek chu then khat chu alemani wangin atharan siam dorani hantia hetiang ani wang hian chol kareng mozat chu an document siam that le na tan hian an mamo doni nanin soibok an document release then khat po chu tam tak chu vantlang mu thei lo tura thupri te po alom fowa a om zia chu an sensor ti na ni chu ming le de tam tak chu ma karduma thai chiat a om nian nuana phek then khat chu a fia lo hlea then khat chu print mumal lo ni om tak hian chiar lei thei loin a om bok ani ome heng Epstein file anti file tam tak makta duai khat chuang an la release lo te hi ron release ta sela tu te mo chu an la ron mual pho ngei narinoma tu president beremo prime minister emo billionaire emo lalfa pa emo milar tam tak te chu mual pho thei an lom ngei point arin om he Epstein black book antia hian tu minge chuanga irin vele comment lama han soi veta che he thu hi druvrathi channel atanga lak chon ania athuron puan te hi hindi ania
mizo tronga da thi dik tok lo te po tam tak om mai thea chung te ai ro chuan ngai dam ka ron di la eng tiang chi in nge Donald Trump a hi he Epstein file hian a ngong ang ti chu hriata cha kom to khop mai ole thil pakhat han soile ta shramila ko hran le khotlang te chung kwa te contribution nei tama piang hian midang te hlut na han hretam thrina mi thil ti suala po an phun chiar lo deuh nge thinin alangani tin atlang puin ko hran upa hi handam rei du vio mai I thei tokin mi puile wantlang tan na tho ve tumla khotlang hroi tu te an chet sual chang poin nang chuan antana chet a har sat je I hret thiam puyanga nasatakin I trong khum bong loin arin omani amero chu khotlang hroi tu kan ni wanga midang te le nei taka en kolero chu tu mai hian kan thlopin narin om lowa chu tiang ti thin kan venga kan hriani chuan arukin kan nui tetin narin om amero chu mi thale medik ko hran le khotlanga in mang tam tak khotlang ta na han tha zong seng thin te hi chu aruk takin kan za viewin arinom bokani ole kan thenom te kan khotlang tan enge kan ti ve thin le tunruma ta chu kan khes chu ka ti zong khanile phot mai sela pathian in damna le hrisel namin pek chuan video dang nen mule thui kan tum do ne ya